Awle in thu thei tawh e. Ka lawm e. Ah hei hi ka Ah ka lawm e. Hei hi tun kuma ka thusawina hmasa ber a ni a. Awle tun kuma nangmahni anga mi zawng zawng an phur a nih chuan Dam takin kan awm ang. Amen. Kan hmangaih cheu a, in kohhran pawh kan hmangaih a, he hmuna cheng ni ta ila, he biakinn hi ka inkhawm duhna ngei a ni ang. Chuvang chuan hmun tha takah in awm niin ka ring e. Awle. Ah, zanin chu ka thinlunga thu awmte ka hrilh hma cheuhin ka thinlunga thil awmte hriat tir hmasak phawt cheu ka duh a. Kum 45 chhung chu Pathian nena inlaichinna thuk tak kan nei a. Chuan, chumi hma deuh chuan ka piang thar tawh a, mahse, tui lai rap an tih ang kha ka ni a. A zat ve lum, a zat ve vawt ang khan. Ka sawi awmzia chu in hria ang. Mahse, kum sang kha 1976 khan Pathianin ka nun a rawn khawih tak zet a. Ka nun thlak turin engkim mai tih huamin. A ril a ṭam tawng khawng bawk a nia nge? A chang chuan Pathian hnenah kan buaina zawng zawng ti kiang tura kan dil loh hun a thleng ṭhin a, mahse kan nunah thlamuanna te, hlimna te, tihdamna te kan mamawh a ni. Chung chu kan neih theih nan Ama'n ti tura min duh chu inhuam takin kan tih a ngai zawk ṭhin. Tichuan, zanin hian Pathianin in buaina a a inrawlh tlat tam tak in awm tih ka hria a, mahse thenkhat chu in nuna beiseina nei lo tak zet in awm bawk a ni. Rilru na taka in awm avanga tuman hian a sawifiah ngaihna hre lo te in ni a. Chuan ka hrilh duh cheu chu hei hi tih tak zeta sawi ka ni, Pathianin in buaina tikian theih loh a nei lo tih hi. Pathian thu ah hian kan buaina zawng zawng chhanna hmuh tur a awm vek a ni. Tichuan ka hrilh leh tur cheu chu heng thil inthlak danglamna hi a tlangpuiin a ni lo a. A chang chuan a ni ve chiah a, mahse a tlangpuiin zan khat thil thua thleng a ni lo a ni. A awmzia chu in inpe anga, in puitling anga, chuan nangmahni rilru pu ang bulah in awm anga, chuan chuti chuan zawi zawiin Pathianin kan hmelma te lakah min chhan chhuak thin a ni. Pathian hnena ka nungchang leh nun thlak duhna ka hlan hmasak ber khan kei aia buai leh hnawk hi he khawvelah hian Tumah in awm ka ring lo a ni, tichuan buaina in nei a nih chuan lehkhabu leh CD a zirtirna en theih ka nei tih kha ka hrilh cheu a, tichuan a pahniha pakhat zawk zawk pawh a en thei e, tichuan a sum hnar nei te pawh an awm ang. Mahse, he mi rinchhan hian ka nung ve a, sermon bu hi lei ringawtin mi thenkhat te hnenah thu phuahchawp Zirtirna ka pe ngawt ngai lova, ka nunpuia chuan Pathian thute hi in nunah a thawk ngei a ni tih hrilh cheu ka duh a ni. A thawk a ni. Nimahsela, in thawhtir ve a ngai tih ka sawi duh a ni. Pathian leh nangmahni chu inkawp in ni a, engmah ti lova in awm a nih chuan thil engkim a tihsak ngawt dawn lo cheu a ni. Pathianin tih tur a kawhhmuh cheu anga, a ti turin khawngaihna a pe ang che u. Mahse in tih tur in tih ve a ngai. Chuan kan buaina neih chu mi tam tak, kum tam taka biakina thu te hian tih tur kan hre lo a ni lova, a ti tura kan la inbuatsaih loh vang mai zawk a ni. Tichuan in Bible thu in underline vang ringawt khan Bible thu chu in hre ta viau tihna pawh a ni lo a nia. Amen. Tichuan, zan in hian he lehkhabu phur rit lutuk tih atang hian thil ka zirtir dawn cheu a. A chhan chu mipui hi a tlangpuiin rim lutuk leh phur rit lutukin an awm a. Aw le kan zawt ang cheu, mi engzatin nge buai lutukah in ngai cheu le? Ban tawi te phar vel kha ka duh lo ania aw. Awle, mi engzat tin nge buaina laka ta hmalak tum cheu le? A zawhna pahnihna tan ban phar chu in va tam si lo ve. Enteh u. Engkim hi mak takin a lo inthlak danglam dawnah kan ngai a, hei hi kan hriattir ang che u, khawvela kan awm chhung hian a la rapthlak dawn chauh a nia. A kawi zawng a sawi ka ni lo a, mahse, a rapthlak sawt hle a, chuan a rapthlak chak hle bawk a ni. Tichuan kum tam tak kal ta a kan hriat chhuah tak te chu keimah zawk kha inthlak tur ka ni tih kha a ni. Khawvelin ti tura min duh te tih ai chuan ka nun ka thlak dan turah chuan thutukna ka siam tur a ni a, Bible khawiah mah Pathianin buai tura min tihna hi a awm miah lo a ni. Tam taka rah rah tha chhuah turin min ti a ni. Tichuan kan tan leh midangte tan thil tha ti si lovin thil tam tak kan ti thei a, tih tur tam tak hi kan ti thin a ni. Amen. Chuan lehkhabu hmeichhiate thlarau damna tih chu lei turin ka fuih cheu a. Ka lawm e. Chuan umm in thinlung hliam te theihnghilh dan a ni a, biakina in chei chungin in keng thei a, mahse in nat a, in hliam a, in chhungrila in nat chuan in nun zawng zawng a khawih pawi dawn a, a bik takin in leichinna a khawih pawi dawn a ni. Chuan thiante u, he lehkhabu hi in duh chuan rawng sen dang a ni tih ka hria a. Mahse, in tih tur chu tape la ula. Mipa tan chuan a thlarau tihdam a ngai tih chu pawm harsa tak a ni a. Mahse tihdam ngai tam tak in awm a ni. Awle, ka pa zanin hian mite thinlung i tihnem nan ka dil a. Tichuanin. An thil ngaihthlak te pawh chu pawm lo mah se, an tan a ni tih pawm tir la. Tichuan nitin an mamawh tak ngaithla te chu i khawngaihna a zar a, an nunah an haw hunah pawh an hman tangkai nan ka dil a che. Tih buaina a awm loh avangin lawmthu ka hrilh a che. Hmelma chu phuarin a awm a. I thu te chu bengchhe te hriat phak a ni lo ang. Chuan Thlarau Thianghlim thil tih theihna a zanina i thil tih avangin lawmthu ka hrilh a che. Heta lo kal him lo a an awm chuan chhandam an nih nan ka dil e. A thu te kan sawi lai mek te dam lo te tihdam an nih nan ka dil bawk e. Chuan nun ruak te chu chhung khah ni rawh se, Isua hmingin ka dil e. Amen. Awle hei hi thupui hran hran pali emaw panga velin ka pe thei cheu a. Chuan hming vuah tawp ila awle enge kan vuang aw. Nangmah in enkawl tha rawh tih hi a tha em? Enge a nang le? A hmasa ber chu Korinth thawn khat bungruk chang 14 a ni a. He chang hi chu a thu mal mal a, uluk taka ngaithla turin ka duh cheu a ni. A nih leh in taksa chu ka taksa ti vek ru le. Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni? A awmzia chu Pathian chu nangmahniah a awm a ni. Engtin nge hemi chungchangah hian kan phur loh theih zawk le? Pathian chu nangmahniah a awm a, nangmahni chu Pathian in in ni. Zainah hian hetah hian in thu a, chuan Pathian chu nangmahniah a awm a ni. Hnathawkin in kal a, tichuan midang aiin in danglam a, a chan chu nangmahniah Pathian a cheng tlat a ni. Midang ten an thei loh chu in tuarin in ti thei a, tichuan Pathian an hre ve a nih ngawt loh chuan nangmahniah Pathian a cheng tlat a ni. Ni khatah vawi 12 darthlalangah ka in en a ngaiin ka hria, chuan Pathian hetah a cheng a ni tiin. A chhan chu pangngai leh mi mai mai angah kan inngai a, mahse kan ni lo a nia. Inchhunga awm Pathian hnen atanga inhmuh. Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni? Pathian chuan thil pek atan Thlarau Thianghlim min pe a. Isua a kalbo khan a zirtirte hnenah ka kalbo hi in tan a tha zawk e a ti a. Chutichuan, chu chu engtin nge a tih theih? Isua kalbo chuan a mite tan a tha a ni tih engtin nge sawi theih le? Isua nena tuk thuan ei emaw zanriah ei dun tluk a hlu eng nge awm? A chhan chu ani chuan thlamuantu dang ka rawn tir ang a ti a ni. Min ti chaktu, min tanpuitu. Pathianin a thlarau chu min pui turin a rawn tir a ni. Chuan kan thlarau beihna lama min pui tur chauh ni lovin. Mahse khawngaihin hei hi zanin hian hrethiam ula, Pathianin in nuna thil thleng zawng zawng a ngaihven a ni tih hi hria ula ka duh a ni. Tichuan thil hlan thianghlim lakah tisa leh khawvel thil then hrang chu kan tih tawp a ngai a. Chuan Pathian fa kan nih ang ten, Pathian nei tlat kan nih ang ten, kan hriat tur chu aw min ngaithla ula. Thil engkim, in thil tih engkim chu Isua hming leh ropui nana in tih a. Thil pangngai tak entir nan eichawp dawra kal te pawh thil hlan thianghlimna a ni thei. Kha thil ka hriat chhuah khan ka tan chuan inthlak danglamna lian tak a ni. Thlarau taka ka awm kher kha a ngai lo a ni. Tichuan thil pangngai mai mai. Hlutna nei lo thliar fel ka tum te. Pathian tan chuan engkim hi a lo pawimawh vek a ni. In thil hak te pawh engkim hi a pawimawh vek a ni. I nuna engkim kha a pawimawh vek a ni. A chhan chu in kalna apiangah a awitu in nih vangin in intihhlimna pawh Pathian tan a pawimawh a ni. Hun hmanpui tura in thian in thlan te pawh Pathian tan a pawimawh. In pawisa in hmanna pawh Pathian tan a pawimawh a ni. Nangmah a ngai pawimawh che a, chuan i thil ngaih pawimawh te pawh a ngaihven a ni. Tiam chin awm lovin Pathianin a hmangaih che u. Nangmah chauhin i awm lo ve. Aw. Tunah chuan kan lut tan dawn e. Kan lut tan dawn deuh chiah e. Uh oh. Keimah ta ka nih loh chuan. Tu tah nge ka nih le? Mana lei in ni. Tu nge kha man zat kha min hrilh thei dawn awm che u? Chhandam kan nihna hi Isua Krista thisen a lei a ni. Zalenna kan hman hi a lei bawk a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim lo kalna kawng a hawng thei ta a ni. Zan in hian mimal anga Isua kan bula a awm ai chuan Thlarau Thianghlim nena awm dun ka tana a that zawkna chhan pakhat chu keimah angin Isua kha tisa a a awm vang a ni. Chuan heta awm reng chungin California ah a rualin ka awm thei lo a ni. Mahse, tum tlat ila chuan TV hmang pawn a thei pawh ka thei mahna. A nihna takah chuan TV kal tlangin hmun tinah ka kal thei a ni. A thei alawm. Isua ang khan vawi khatah hmun khatah chiah ka awm thei a ni. Mahse Thlarau Thianghlim chu khawi hmunah pawh. A rualin mi zawng zawng hnenah rawngbawlin ani chu a awm thei a ni. Minute 40 ka neih chu he hmuna ding renga hmang turin thlem ka ni a, chuan Pathian nangmahnia a awm tih ropui tak chu hriat chhuah tir cheu ka duh a ni. Chu thil chu lo bengkhawn deuh hlek ila chuan ka thei lo tih thu kan ka atanga chhuak kan hre awm si lo va. A chhan chu eng pawh Pathianin ti tura a tih cheu chu in ti thei. Chuvangin in taksa ah chuan Pathian chawi mawi rawh u. Mi engzat nge maw tha lo awm che u? Mi engzatin nge hmawmsawm ei nasa che u? Nimin khan mipa pakhat hi helai mall ah a kal laiin min rawn pan a. Ani chuan, Kar kal ta khan Christ Fellowship biakinah. Ka hmuh che ti a, kum khat vel ka kal tawh lo a ka ti a. Ni lo, eng video emaw ni tak an chhuah alawm a ti a. Tun hnaiah ka thusawi video in chhuah em ni ka ti a. A thil sawi chu infakna ropui tak niin ka hria a ni. Mahse, ani chuan ngaihnawm ka ti tak zet a ti a ni. Biakina an sawi kan beisei ngai loh, i thil sawi ka ngaithla a ni a ti a. A tha e tiin ka ngaihtuah a. Awle, biakina kan sawi thin, mahse kan sawi lan ngai loh kan mamawh si a awm a. Chuvangin zan mut that inngai a ni tih ka hrilh cheu a. Tui tam tak in in mamawh a, hmawmsawm ei in bansan a ngai a. Oi, ka hre lo, ka nunah hian i inrawlh buai in ti mai thei. Aw, thlarau in min hruai vang a ni, a chhan chu lo ngaithla teh u. Pathian chu nangmahni ah a awm a, chuan in taksa te in duat loh chuan temple chu in ti chhia a ni. Tichuan Pathian Lalram thlen nan ringtu in nih angin in kalna apiangah in thawh a ngai a ni. Bible chuan ti hian a sawi a, Pathian aiawh bik kan ni a, chuan keini kal tlangin khawvelah ngenna a siam a ni. Hei hi keimah mimal ngaihdan a ni a. Mahse, a aiawhna theihpatawpa tha a kan lantir chu a pawimawh hle in ka hria a ni. A dik a ni. A chhan chu kan kalna hmun apiangah Isua aiawhtu kan ni a. Tichuan nangmah i in enkawl lo va, chuan zan inah hian hetah kum 20 mite pawh in awm tih ka hria a. Tichuan. Hetiang sawi hi ka tan a ni lo te in ti a, a nuam ka ti hle mai te in ti a, aw kum 50 emaw kum 60 emaw in thlen hun chu han nghak chhin ula tar teh u in ninawm in ti a. Amen. Chuan. Kum 20 emaw, kum 30 emaw in nih lai ang khan in ni reng dawn emaw in inti a, mahse a ni lo. Kum te a ral zel a, in duh emaw duh lo emaw. Kum khatin in lo upa zel a ni. Kum sawm bi thum vel ka rin dan chuan chu chu kum 30 vel a ni tiraw? Hun tawi te kan nei lawk a nih kha. In kum 20 hma lam chu sikul te in kal a. Amen. Bul in ṭan ṭhin a ni. Tichuan kum 20 kum 30. Kum 40 naah chuan thil tumna leh hma hun thlirna in in khat a, in tha tho em em a ni. Chutichuan thlipui tleh ang maiin ni a. Tichuan eng thil thil emaw ni chu in thlen ta a, thil tha te pawh a ni thei e. Nupui, pasal in nei thei ta a, fa tlem a zawng te, chenna tura in duh te leh thil dang te in nei thei a. Tichuan kum dang eng emaw chhung chu pangngai takin in awm a, entir nan kum 50, kum 60 chung velah chuan engkim. Engkim a la tha a, fate pawh an puitling tawh. An lo lian a, in an chhuahsan a. Tichuan health insurance a inziah luh ka ngaih hma kha chu ka dam tha em em a. Health insurance, health insurance ka zawm ve ta. Mahse, ka la dam tha hle a. Tichuan, kum 70. Sarih khat, sarih hnih. Ka hmang zo a. Tichuan tun atanga thlali leh a chanve ah sarih sarih ka tling dawn. Chuvangin David-a sawi thin ka duh em em chu hmanah chuan ka naupang a, tunah ka upa tawh. Awi, mitin te chungah a thleng vek a nih hi tiin ka ngaihtuah a. Chuvangin khawngaih takin min ngaithla rawh u. In taksa zawi te ah a phun chu in ngaihthlak chuan a ri te in hriat a ngai lo vang. Amen. Chuvangin in enkawl tha turin ka ngen a che u. In hlu a ni. In hlu em em a ni. Awle. Genesis bung hnih chang hniah tin Pathianin ni sarih niah chuan a thil siam chu a ti zo va. Ni sarih niah chuan a thil siam zawng zawng chu a chawlhsan ta a. Tuna ka zawh duh cheu chu engtin nge chau thei miah lo chuan hahdam a mamawh le? A chhan chu Isaia bung 40 chuan a chau ve ngai lo va, a ning ngai lo va a ti a. Tichuan Pathianin ni sarih ni chu mal a sawm a, a serh ta a. Chumi niah chuan Pathianin thil siam zawng zawng thu ngawta a siam leh kuta a siamte chu a chawlhsan tak avangin Pathian kha ni hnih a hahdam chhan pahnih a awm ka ring. Pakhat chu kan tana entir nan a ni a. Ni sarih niah a thil siam zawng zawngte chu a en tih a sawi a ni a, tichuan a va tha em? a ti a. A va tha em? Tichuan ni ruk chhung zawng a, a thil siam te chu ni sarih ni ah chuan a hlimpui hle a ni. Chuvangin ka zawh duh cheu chu rim taka in nuam nei tura in hnathawh te chu hlimpuina hun in nei em tih a ni. Aw, min hrilh ve mai mai ula. Aw, ka biak cheu chu. A chang chuan ka inah ka thu a, ka in chu nuam ka ti em em a, a inchei dan te kha mawi ka ti em em a. Ka meichhemna hmun te kha nuam ka ti a, ka thuthleng ka ngaina a. Tichuan a chang chuan room dangah te rei lo te ka va thu leh a, aw he room hi. A va mawi em tih ten ka ngaihtuah a, Lalpa he in min pek avangin ka lawm e ka ti a. In fate in chawm sei lian ringawt nge ni a, anmahni hlimpui nan hun in insiam ve zawk le. Enteh u, nu tha tak ka ni a, chuan hei hi ngaihthlak hreawm tura ka rin ang em em aia a hreawm loh ka beisei a nia. Ka fate kha an than len khan ka hlimpui lem lo va, anmahni enkawl nan ringawt khan ka buai a. Awm hle hle pah a an thil tih duhawm tak te han tihpui vel te kha ka thiam thlawt lo a ni. Mahse, tunah hian tu 12 lai ka nei tawh a, chuvangin ka ti tha leh dawn a ni. Amen. Chuan kan chhungkuaah naute thlaruk tling mai tur kan nei a, nimin lawk khan a ke hmuam te a thiam ve tawh a, a duhawm reuh lutuk a. Ka ke te chu hmuam theih ve ka chak tiin ka ngaihtuah a. Chu chu a thawh loh chuan tih ngaihna a awm tawh lo a ni. Amen. Ka ke khawih phak tur chuan thu chungin vawi nga vel ban ka tih fan a ngai a ni. Mite chuan, Aw, i kum ngaihtuahin i la tha hle mai min ti a. Aw le, hei hi hria la. A hmasa berah chuan zing thawh veleh a awm danin. A chang chuan ka taksa chu thovin ka thluak te chu khumah a la mu niin ka hria a, ka sawi awmzia in hrethiam em? In hrethiam em? Dave-a chu a tho va, rimawi tum turin a inpeih a, chuan a tawng char char thin a. Kei chuan coffee min pe la, a sirah hian ka lo thu ang e ka ti a. Dave, ka thluak a la har lo ka ti a. Tichuan thuchah tha ka tih deuh pakhat chu thawhrimna hi a tha ka ti a, ka thawkrim hle a, ka thawhrim avang khan ka inchhir miah lo va. Mahse. Min lo ngaithla ula ka duh. Balance tlem te in neih loh chuan thil tha leh lutuk chuan thil tha lo a siam a ni. In hrethiam em? Dessert in ei thei a, nizanah keipawh coconut pie ka ei a. Mahse. Umm. Mahse, thla tin deuh thawhin ka ei mai thei a. Ka hre lo le. Insum thei tak chungin engkim min ti thei a. Mahse thil a lo in balance lo a, chu thil te chu engtik lai pawha intih reng chuan buaina a lo ni ta thin a ni. Chuan nangmah in inthunun aiin chu chuan a thunun zawk ang che u. Amen. Tichuan aw, chhang pakhat ka ei chuan a bag pumin ka ei ngai dawn ka ti a. Chips pakhat ka ei chuan bag pumin ka ei ngai kan ti leh a. Aw le hei hi chu rewind lawk ila. Thlarau Thianghlim Temple in ni a, chuan Pathian chu nangmahniah khan a awm a ni. Chuan, engtin nge Diabola chungah thuneihna in neih thei ang? Alu chips chungah pawh thuneihna in neih loh chuan. Amen. Aw ka Lalpa, Diabolan min thlem thlu lo ve, a chungah thuneihna ka neih vang in ti a, tichuan. Chhang pakhat ka ei a, a bag puma ka ei a ngai in ti a. Hun engzat nge ka la neih? Hun engchen nge ka hman tawh le? Ka hriat a ngai a nia. Hun engzat nge ka la neih? Minute 13 ka la nei maw? Awle, a nih chu. Awle awle. Pathian kha ni sarih nia a chawlhna chhan dang leh chu chawlh lawkna famkim hrilh lawkna Krista zara kan tana hman theih a awm a nih dawn avang a ni. Hebrai bungli chuan Sabbath serhna chu a la awm reng a ti a. A la awm reng a ni. Tichuan. Hmaih miah suh tiin a sawi a ni. Pathian chawlhna mawi tak chu hmaih chi a ni lo a ni. Mahse chawlhna awmzia dik tak ka lo hriat tir ang che u. Chair a thutna a ni lo va, mut zalna pawh a ni lo va, nilenga vaukam vela va mutna pawh a ni lo. Chungte chuan in taksa te a chawlh tir thei a, mahse chhung lamah in chawlh loh chuan. Enteh u, thenkhat chu nikhatah hna an chawl a, nilenga an buaina te an ngaihtuah nan leh tih kian nan an ti a. Nimina ka thil chhiar chu maw? America a mite chu an buai lutuk avangin mi percent tam tak te chuan an chawlh hmanna tur a man an pek sa pawh lakna chang an hre tawh lo. Tichuan nikhat an chawlh nan hlawh pe mah ula, nikhat tak ngial pawh an chawl lovang a chhan chu hlawhtlinna leh lawn lawn tumin an buai lutuk a. Chuan thil thleng tur ka hrilh ang cheu nga, a chung bera an awm hunah an leihlawn chuan building dik lo a ngheng dawn. Isua khan chung lamah hahchawlna min pek a tum a, Ka hnenah lo kal ula, tichuan in thlarau ka chawlh tir ang a tih kha. Darkar riat mang anna mi engzat nge mang ang che u? Darkar riat mang anna hi darkar 40 thawh rimna nen a intluk a ni. Chu chu nangmah nia a lak chhuah a ni. Darkar riat mang anna. Isua khan Mathaia bung sawm pakhatah, Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u, a ti a. Helai hi kan la vung em em a, mahse, a dawt chiah hi a pawimawh zawkin ka hria, ka nghawng kawl bat ula, ka hnenah zir rawh u, a ti a. Enge zir tura min tih, a thil tih dan te a ni. Isua buai taka a awm chu in ngaihtuah thiam em? Keini tawng anga a tawng tur chu han dawn ve chhin teh u. Tunlaia mite kan hmuh hian, John, i dam em? Lo ti ta ila. Aw, ka thian ka buai lutuk. Nang engei an, kei pawh ka buai lutuk ka tia. A lungchhiat thlak, kan nuna kan sawi theih awm chhun chu ka buai lutuk tih hi a ni. Chuan tu emaw niminah Engei tih ti ta sela chuan engmah ti lova chawlh i lo lak lai a ni hlauh a, engmah ti lo chu i sawi zak ta tlat a. A chhan chu eng emaw kan ti a ngai. Hna kan thaw a ngai. January 2017 khan tlema tluk chhiatna ka nei a, hun ka nei lo avangin chipchiarin ka sawi lo vang a. Ka tlu chhia ka tih khan ka tlu chhe tak tak a ni. Natna lan dan mak tak mai ka nei a. Ka doctor chuan min en pahin i chunga thil thleng awmzia hi ka hrethiam lo a ni a ti a. Ka hre ngai lo a ni a ti bawk a ni. Chuan kum tam tak kal ta a ka thil tih thin avanga lo awm a ni a ti a. Chuan kal natna avang chauh a dam chhuah leh mai harsa tak, serious tak mai ka lo nei a. Chuan ka doctor, ka doctor zawk te room ah khan pathum an awm a. Damdawi inah khan test hrang hrang ka lak thei ang kha chu la in ka kal thin a. Tichuan min en pah in nang ang kum nei hmeichhe zingah chuan i la hrisel hle mai an ti a. I thisen hnathawh te pawh ka hmuh tawh zinga tha ber pawl a ni an ti a, mahse enga tinge thi mai tur anga ka la inhriat tlat ka ti a. Na i tih lutuk vanga ding ngil thei lovin i awm a, doctor ten na ka ti viau a, mahse na ti hmel i pu si lova, i that hmel viau sia. An tih hian in haw ve thin em? Doctor chuan ti hian i ngaihtuah awm lo ve a ti a, engpawh ni se ka natna hnathawh An hmuh dan kha kal natna avang chauh a ni a. Chuan damdawi ei tur te min chawh tel bakah khan thla 18 chhung chawlh hahdam ka mamawh tih min hrilh bawk a ni. Kha thil ngaihthlak kha hreawm ka tih zia tih in hria em? Eng emaw ti tura min duh chu ka ti thei lovang ka ti a, chuan i thil tih tur chiah chiah chu i ti thei a ni, a ni lo tih a ngaihna zawng zawngah chuan a ni lo tih i mamawh a, hun fian rial i nei a ngai a, thlamuanna i nei a ngai a, chaw tha tak i ei a ngai a, mut tam i ngai a, an ti bawk a ni. Awle. Ka tih tur chiah chiah pawh ka hre lo va, a chhan chu engkim mai kha tih ngaiin ka inhria a. Tuman in tih ang an ti thei lovang ti rawh u. Mahse kei aiin thenkhat chuan an ti tha zawk tih ka hmu. A chhan chu Pathianin hriak hnawih tura a duh apiang te chu hriak a hnawih thei a ni. Tichuan nangmahni talent ropui avangin thil engkim ti in ni lova Pathian hriak a hnawih vang cheu leh a hriak hnawih a sawn kual vanga ti mai in ni. Tichuan hei hi ka thil sawi hmasak ber kha a ni a, thil nuihzat thlak tak a ni. Thla 18 chhung in chawlhin enge in tih thin? ka ti a. Enteh u, ka buaina chu in hmu thiam em? In chawlhin eng nge in tih chawlh tih awmzia tak chu? Engmah ti lova awmna a ni. Engmah ti lova awmna. Nimin khan thuziak ka chhiar a, chu chuan ni lo tukin a mi zawk ning taka awm kan thiam lo tih a ni. A chhan chu. Doctor office ah minute nga ka nghah pawhin phone kan phawrh nghal a. Kan email te chhan nan hun kan hmang nge ngei ang. Phone en miah lo a chawchhun ei dun pui tur pawh an awm meuh lo va. Chuan mi kawm tum pahin thu thawn te an ti a. Engpawh nise tunah chuan minute ruk chiah ka nei. Awle, Sabbath lam ngaihsakna dan hnuaiah kan awm tawh lo va, mahse, ka ngaihdan chuan Sabbath chu kan la zah tur a ni. Thusawm pek zinga mi a ni a, chuan tunah hian mi thah chu tha kan ti miah lo va, chuan dawt sawi pawh tha kan ti lo va, itna te, ruk rukna te thlengin, mahse engatinge chawlh hahdam miah lo chu tha kan tih le? Aw, tunah chuan kum 20 mite pawh he hmunah hian hei chen in thu thei hi a mak ka ti. Mahse. Tunah in hrethiam lo a nih chuan in lo upat deuh hlek hunah he sermon hi lo hrechhuak ang che u. Mahse Isua sawi hi ka duh em em a, chawlhni hi mihring tana siam a ni a, mihring hi chawlhni tana siam a ni lo. Chuvangin chawlhnia chawlhna chu. Ni sarih zingah ni pakhat kan chawlhna ni chu Pathian hnena thil pek kan dawn a ni. Thil pek a ni. A awmzia chu kar khatah ni khat tal in taksa tan in pe tur a ni. Chuan thenkhat te chuan in ba tak zet a ni. Ka hun tawp lam chu. Engtia hman tur nge sawi ka duh ni? Tu emaw rim tawngna in khat liam ta se. Isua nih a rinawm e. A chhan chu a nunah thil tam tak a thleng a ni. Miten an duh lo va, a zirtirte an inmil thei lo va. Thawma leh a dang zawngte a ringhlel a, nimahse a hmanhmawhna chhan te, a rimtawngna chhan te, a lungngaihna te kha ka chhut phak lo a ni. Tichuan a thil tawn zawng zawng karah chuan Johana hmung 14 chang 27 ti hian a sawi a, Thlamuanna ka hnutchhiah cheu a tih chu. He building a awmte zingah hian thlamuanna a rilṭam ngawih ngawih in awm em? Thlamuanna ka hnutchhiah a che u. Hei hi a sawi zauna a ni. Ka thlamuanna ka pe a che u a ti a, khawvel thlamuanna in nuna thil engkim a kal tluan avanga thawk tha ringawt ang a ni lo va, mahse he thlamuanna hi chu harsatna karah pawh a thawk a ni. A chhan chu eng anga buaina kan neih karah pawh Pathian kan rin tlat chuan a tha a ni, tichuan thudik tak kan hrilh ang che u. Pathian hre chiang tak tur chuan kum tam fe chu kan hman a ngai ve a ni. A chhan chu ti tan thei tur chuan Pathian hriatna tak tak i neih a ngai a ni. A chang chuan heta ding chunga mite hnena lungngai suh u tih ka hrilhna hian eng thil tha nge ka chungah a thlen ang tih ka ngaihtuah thin. In lungawi lohna tur kawng awm chhun chu in nunna chu nangmahni chiah enkawl turin in fing tawk lo tih hi chuan nangmahnia In buaina chin fel tumna te chuan Pathian che in a ti thei tih te in hriat chhuah hunah chumi hunah chauh chuan a ni. Tichuan ama hnenah in buaina te in hlan tawp mai tur a ni. Chuan hlan tawp mai rawh u. Ama duh dan a ni. Ani chuan hlim takin awm ula a duh a ni. Buaina in tawh mek lai pawn hlim rawh u. Buaina in tawh mek lai pawn in nunna tihhlim chu a pawi lo tih in hria em le? Aw, helama mite kan hrilh ang che u, buaina in tawh mek lai pawn in nunna tihhlim chu a pawi lo. Buaina in neih avangin lungngai tak leh hlim lo hmel tak put a ngai lo a nia. A chhan chu buaina in neih chuan in thil tih that theih ber chu nui a ni. In nuih hian Diabola in ti thin ur a ni. A chhan chu in thil neih lam ngaihsak lo va. A, in hlimna neih a duh a ni. A chhan chu Pathiana hlimna te chu in chakna a ni si a. Chuan thlamuanna in neih loh chuan hlimna in nei thei lo a ni. Unaute u, ka theihtawp ka chhuah nia. Awle, a dawt hi lo ngaithla leh teh u, tichuan thlamuanna min pe a, tunah chuan ti hian a sawi a. Buai leh chi ai takin awm suh u, in thinlung mang ang suh se. Hlauh pawh hlau suh se, dawi suh se la, der thawngin awm suh se, a ti a ni. Chuan tunah chuan mawhphurhna min pe ta a, thlamuanna ka pe che u. Tunah chuan in vawn tlat a ngai, a ti a. Chuan ka thei thawt lo tih ten kan ngaihtuah a, ka mang ang zel tih te in chu chu a dik alawm. A chang chuan thil eng emaw a thleng a, tu emawn ei chawp dawrah ei chawp dahna bawm nen a su che a. A chhan chu i ke a su a, nang chuan rang takin i vuan a. Mahse. I inhnem thei a ni. Awle, kei pawn kham sutna lak atanga inhnem dan ka thiam ve ania, a pawi lo Joyce. Gear te vawi khat han thlak leh ila, thawk lah la thil tha ber ring la. Thlamuan a nei la. Oi, second 14 chiah a ni ta. Aw, Isu leh. Awle, lo ngaithla teh u, eng thlamuanna nge in tana hlu ka hre lo va, mahse hei hi ka hrilh a che u. Mahse a nei tur chuan tumna nen inneih a ngai a ni. Chuvangin, hei hi ngun takin ngaithla ula, Pathian hnenah in thlamuanna rubotu chu zawt ṭan ula, Setanan eng thil hmangin nge in thlamuanna a ruk bo tih te zawt ula chuan hmanhmawh taka ka awm a, hun rei tak chhung hmanhmawh taka ka awm chuan ka thlamuanna ka hlauh dawn tih chu in ziak thei ang. Tichuan chutiang list chu ka nei vek a, tichuan in thlamuanna rutute in hriat chhuah chuan Setanan chu mite hmanga a beihna che u in hre thei ang a, tichuan ka tawng tawh a, ka ti tawh a, sawtiang sawn ka nun ka hmang tawh dawn lo, thlamuang takin ka nung dawn in ti ang a, chuvangin nangmahni in enkawl tha ula. Chuan inrimna te kha la kiang rawh u. Rimna nei zawng zawng te Isua hmingin in tan ka dil a. Zan ina ka thusawi atang eng emaw tal in man fuh thei nan in hawnpui thei a, chuan in nuna in hman theih nan ka dil a. In tan engmah lo maiah in chantir loh kha ka beisei a, mahse thil eng emaw in man a. Thil tha inthlak danglam zawk a lo thlen theih nan Pathianin min hruai tir nan Isua hmingin ka dil e. Amen. In zavai chungah ka lawm e.